Thian luma ngai thang u Exodus bung somni parukna pathian che na biak buk tin biak buk puan jar som nein isiam bok turani lazai sin tak kop dum polte sen duk te sen lar te mangin cherup lem te siam thiam taka lem te thiam taka siam chuan ti ring isiam turani puan jar chu a sei lam tong somni le tong ria cheu ani anga puan jar chu a hlai lam tong li cheu ani ang puan jar zong chu in chen vek turani puan jar panga te chu in zom turani a tin puan jar panga vek te po chu in zom bok turani tin puan jar zom khat mor tong ber tlanga chuan a beng adum polin siam turani a chutiang bokin puan jar zom le lam puan jar zom le lam mor tong ber tlanga chuan isiam bok turani puan jar pakhata chuan beng som nga isiam turani a tin zom khat puan jar tlanga po chuan beng som nga isiam bok turani a chung beng te chu a in ep thlia turani tin rangkachak chil be na som nga isiam turani a chil be na te chuan puan jar te chu i chil bet turani a ani a ti chuan biak buk chu pindan pakhat alo ni turani tin biak buk chung khu nan kel hmul puan jar te isiam turani puan jar som le pakhat isiam turani puan jar chu a sei lam tong som thum cheu ani turani a tin puan jar chu a hlai lam tong li cheu ani turani puan jar som le pakhat te chu in chen vek turani tin puan jar panga te chu i thui zom vek turani a tin puan jar paruk po chu thui zom bok turani a puan in malama puan jar paruk na chuan a khu turani tin puan jar zom khat tlanga chuan beng som nga isiam turani a tin puan jar zom le lam tlanga po chuan beng som nga siam bok turani a tin dar chil be na som nga isiam turani a tin chu mi chil be na chu puan tlanga a benga chuan wa turani a puan in chu chil zom vek turani pindan pakhat alo ni theihnan puan jar uai thla la chuang azat be la chuang chu biak buk kom chara a uai thla turani tin puan jar adung lam mor tong ve ve a tong khat ve ve la chuanga chu biak buk bang le lam khu nan a uai thla turani tin beram pa vun chhum senin puan in chung khu na te savun thachi vunin a chunga khu le na te isiam turani tin biak buk ban rem khom tur te chu ngil taka dingin thingri thingin isiam turani tin ban rem khom sei lam chu tong som ni sela tin awang lam chu tong khat le a chan ve ni theuh ro se ban rem khom tina chuan ke pahnih in zomin a turani chutiang chuan biak buk ban rem khom zong chu isiam turani tin biak buk atan ban rem khom chim lampang atan chuan ban rem khom som hi siam turani a tin chu mi ban rem khom som hi nga chan atan chuan tangkarut tlang ker kwak som li siam turani a ke pahnih atan ban rem khom pakhat nga chan ker kwak pahnih le a ke pahnih atan ban rem khom dang pang pakhat nga chan ker kwak pahnih siam turani tin biak buk sir le lam mar chhawng lam atan chuan ban rem khom som hi siam turani chung atan chuan tangkarut tlang som li ker kwak nen ban rem khom pakhat atan nga chan ker kwak pahnih nen ban rem khom dang pakhat atan nga chan ker kwak pahnih siam bok turani tin biak buk komchar khawthlang chhawng lamatan chuan ban rem khom paruk siam turani tin biak buk komchar kil ve ve atan chuan ban rem khom pahnih siam turani tin a hnuai lamah chuan thlawp turani chutiang bokin chhip lam khang hmasa ber thlengin tih vek turani chutiang chuan a pahnih chuan ti ve ve turani chung chu a kil pahnih atan ani turani tin ban rem khom pariat a nga chan tur tangkarut tlang ker kwak som le paruk nen a turani ban rem khom pakhat atan nga chan ker kwak pahnih tin ban rem khom dang atan po chuan nga chan ker kwak pahnih tin thingri thingin bangrel
biak buk bang le lam ban rim khom atan panga biak buk bang le lam ban rim khom atan panga tin biak buk kom char kho thlang chhawng lam ban rim khom atan po panga isiam tur ani tin bang rel lai ta ban rim khom lai taka mi chuan ban rim khom hmawr tawng ber atanga a leh lam hmawr tawng ber thlengin a thil tlang tur ani tin ban rim khom te chu rangkachak ti in i luan tur ani a tin bang rel te thil nan rangkachak khang te isiam tur ani tin chung bang rel te chu rangkachak ti in i luan bawk tur ani chuti chuan tlanga ka entir dan ang chiah chi khan biak buk chu isa tur ani tin puanzar tur la zai sin tak kop te a dum pawl te a sen duk te a sen lar te hmangin chirup lem te mithiam tak siam chuan tirin isiam tur ani chu thingri ban pali rangkachak ti a luanah chuan izar tur ani a banah chuan rangkachaka siam tur a banna chu rangkachaka siam tur ani tin tangkarut tlangker kuak pali a inphun tur ani tin chu mi puanzar chu puanzar chhilh ben te hnuai lamah chuan izar tur ani a tin chu mi puanzar chhung lamah chuan thuthlunna bawm chu i dah tur ani tichuan puanzar chuan hmun thianghlim hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber chu a dai dan sak dawn cheu nia tin zah ngaihna lal thut kha chu hmun thianghlim berah thuthlunna bawm chungah chuan i dah tur ani tin puanzar pawn lamah chuan dawhkan i hung tur ani a tin biak buk chhim chhawng lam dawhkan epah chuan khawn var dahna i hung tur ani tichuan dawhkan chu hmar lampangah chuan i dah tur ani tin puan in kawngka a zar tur la zai sin tak kop te a dum pawl te a sen duk te a sen lar te hmangin puan zeh mawi thiam taka zeh nen i siam tur ani tin puanzarna tur chu thingri ban panga i siam tur ani a chung chu rangkachak ti in i luan tur ani a banna te chu rangkachak a siam tur ani chung hunna atan chuan dar tlangker kuak panga i chung tur ani Exodus bungsom hnih pasarih na mai cham tin thingri thing mai cham a dung lam tawng nga awang lam tawng nga in i siam tur ani chu mai cham chu killi ani tur ani tin a san lam chu tawng thum tur ani tin a killi chhipah te chuan a ki te i siam tur ani mai cham nen chung a ki te chu a inzawm vek tur ani dar ti in i luan vek tur ani tin meiba bruh chhuahna bel te vutlawhna te mai hun te sathurna thir kom te meilak te i siam tur ani chung hmanrua zung chung chu darin i siam tur ani tin mai cham atan chuan dar len i siam tur ani tin chu mi len chung a killi ah te chuan dar khang pali i siam tur ani tin chu mai cham dawh zawl hnuai lam vel chuan i dah tur ani chu len chuan mai cham chanve chu a han thlen theih nan tin mai cham atan zawnfung thingri thing zawnfung te i siam tur ani chung chu dar ti in i luan tur ani tin chung zawnfung te chu khangah te chuan thon luh tur ani a tichuan zawnfung te chu a zawnna turin mai cham sir pahnih ah chuan a awm ve tur ani mai cham chu thingphel a hungin a kawr-rawngin i siam tur ani tlanga ka entir ang chiah chi khan an siam tur ani pathian chenna biak buk hungna tin biak buk hung chung kawt lai i siam tur ani chhim chhawng chhim lampangah chuan a sir leh lam atan a hung chung kawt laia puanzar tur te la zai sin tak kawpa siam tawngza a sei awm tur ani chumi atan chuan ban sawmhnih leh dar khang kerkuak sawmhnih a awm tur ani banna te leh a zarfung te chu tangkarua ani tur ani tin chutiang bawkin mar chhawng lampang dung lam puanzar tur te chu tawngza a sei tur ani a tin chumi atan chuan ban sawmhnih leh dar tlangker kuak sawmhnih a awm tur ani
bana aban na tile azar phung te chu tangkarwa tu ani turani tin a khawthlang lampang hung chung khun chung kotlai wanglam puanzar tur te chu tawng somnga a sei turani a ban sawm leh a ngah chan kerkuak sawm nen tin khawchhak lam chhawng chhak lampang a hung chung kotlai wanglam chu tawng somnga a sei turani kawngka sir leh lama puanzar turte puanzar zar turte chu tawng sawm leh tawng nga a sei ani turani a ban pathum leh a ngah chan kerkuak pathum a awm turani tin kawngka sir leh lama puanzar zar turte chu tawng sawm leh tawng nga a sei ani turani a ban pathum leh a ngah chan kerkuak pathum a awm turani tin a hung chung kotlai kawngka a zar tur tawng sawmhnih a sei lazai sin tak kawp te a dum pawl te a sen duk te a sen lar te hmangin puan zeh mawi thiam tak zeh nen a awm turani a ban pali leh a ngah chan kerkuak pali a awm turani a hung chung kotlai ban zawng zawng chu tangkarwa a zem chhuah vek turani a ban na te chu tangkarwa ani turani a ngah chan kerkuak te chu a dar ani turani chu dar ani turani a hung chung kotlai dinglam chu tawngza ni sela tin a wanglam chu tawng somnga ni sela tin a sanlam chu tawng nga ni sela lazai sin tak kawp a hung ni sela tin a ngah chan kerkuak te chu dar tlang ni rawh se biak buk sakna zawng zawng a hmanraw thil zawng zawng te leh a kilh behna zawng zawng te leh a hung chung kotlai kilh behna zawng zawng te chu dar vek ani turani khawnvar enkawl dan tur tin khawnvar chu eng lai pawh a dah fo thin ani theih nan olive siak fim taka sawr chhit atan i hnenah rawn la thin turin Israel a thlah te chu thui pe turani inbiakna puan inchhungah thusiat tir dahna bula puanzar pawn lamah chuan a rawn a leh a fapa ten lalpa hmaah chuan tlai atangin a tuk thlengin an buatsaih thin turani hei hi Israel a thlah te tan kumkhua in an thlah te thleng pawhin thuruat nge tlat ani turani Exodus lungsawmhnih pariatna puithiam ho incheina tin nangin i u a rawn a leh a fapa te chu Israel a thlah te zinga dah i hnenah hruai ang che ani chuan puithiam lungbawl hna chu katan a thawh theih nan Aruna te Aruna fapa Nadaba te Abihua te Eliezer te Ithamar te nen chuan tin i u a rawn atan silfen thianghlim tiro puitu atan leh timoitu atan i siam turani tin mithem thiam ho fin na thlara vak tirka zung ka tih kha zung zawng te chu nangin biala Aruna chuan puithiam lungbawl hna chu katan a thawh theih na tura thianghlim a alo awm theih nan a silfen te chu siam sak rawh se tin heng te hi ani silfen atana an siam tur te chu awmbel nen puithiam kawr nen kawrfual nen kawr zeh mawi nen puithiam lukhum leh kawngshen nen tin i u a rawn a leh a fapa te chu puithiam lungbawl hna an chu katan an thawh theih nan silfen thianghlim an siam sak tur ani tin rangkachak zai te ladum pawl te sen duk te sen lar te lazai sin tak kawp te nen an la tur ani tin puithiam kawr chu rangkachak zai te ladum pawl te sen duk te sen lar te lazai sin tak kawp te hmangin mithem thiam takin a buatsaih angin an siam tur ani tin chu mi kawr hmawr hmalam leh hnunglama hrui belh bawm dar bak pahnih neih tir tur ani a inzawm tlat theihna turin tin kawr chunga kawngshen tur them thiam taka tah chumi kawr chi bawk tluan khat vek hman tur ani chu rangkachak zai nen ladum pawl nen sen duk nen sen lar nen lazai sin tak kawp nen a tah tur ani tin onikion lung pahnih i la tur ani a chutah chuan Israel a thlah te hmingin chuan tir tur ani lung pakhatah chuan an hming paruk tin lungdang pakhatah chuan ala awm ate paruk hming chu an pian dan ang zelin chhuan tir tur ani hming nemna a chuang ang lunga ziak thiam ni in a ziak thin ang hian Israel a thlah te hming ang zelin lung pahnih a i ziak tur ani rangkachak zai phiara phum turin i siam tur ani tin chumi lung pahnih chu Israel a thlah te hriat rengna lung atan puithiam kawr dar bakah chuan i bel tur ani tichuan a rawn chuan
hriat ringna turin lalpa hmaa an hming te chu a ko ki king hnia chuan a ba dang tin rangkachak zai te iphiar tur ani a rangkachak lir hlak khai diat pahnih nen hrui hrual anga herin i siam tur ani a tin chu mi khai diat her te chu phiarah chuan izum tur ani puithiam awmbel tin rorel na awmbel mithiam tak siam ang i siam tur ani puithiam kawr siam ang kha an i siam tur ani rangkachak zai te la dum pawl te a sen duk te a sen lar te la zai sin tak kawp te hmangin i siam tur ani kil li neiin siama thuah tur ani a dung lam khap khat a vang lam pawh khap khat bawk ani tur ani tin chutah chuan lunghlu tlar li i zep tur ani tlar khatah chuan sardion te tapazion te samrakdos te tin tlar hniah chuan atrax te sapheros te sordonyx te tin tlar thumna chu huakintos te akates te amethutos te tin a tlar lina chu berylos te onychion te jaspis te ani tur ani rangkachakah chuan phum ṭhet tur ani tin lung te chu Israel a thah te hming ang zelin sawm leh pahnih chu an hming ang zelin ani tur ani hming nemna a chuang ang hnam tin an hming ang zelin sawm leh hnam hnih te tan chuan ani tur ani tin awmbel chungah chuan hrui hrual ang khai diat te rangkachak lir hlak her i siam tur ani tin awmbel chungah chuan rangkachak khang pahnih i siam tur ani a tin chu mi khang pahnih chu awmbel tlang mawr ve ve ah chuan i vuah tur ani tin rangkachak khai diat her pahnih chu awmbel tlang mawr ve ve a khang pahnih ah chuan i thlung tur ani tin khai diat her mawr leh lam pahnih te chu rangkachak zai phiar ni ah chuan i zawm tur ani a chu puithiam kawr hmalama dar bakah chuan i thlung tur ani tin rangkachak khang pahnih i siam tur ani a chung chu awmbel kil li pahnih puithiam kawr dep chhung lampangah chuan i vuah tur ani tin rangkachak khang pahnih i siam tur ani a chung chu a hmalama puithiam kawr dar bakna pahnih hnuai lampang a inzumna lai vel puithiam kawr hrelna thiamthiam takatah chung lamah chuan i vuah tur ani tin puithiam kawr a khang te chu awmbel khang te chu tin puithiam kawr a khangah te chuan awmbel a khang te chu hrui dum pawlin an chilh zawm tur ani thiamthiam takatah puithiam kawr hrelna chung lama a awm theih nan leh awmbel chu puithiam kawr nen a in hran loh nan tin a runa chuan hmun thianghli hmaa a kal hunah lalpa hmaa a hriat ring theihna turin a thinlung zawn tak a ro relna awmbelah chuan Israel a thah te hming chu a pu zel tur ani tin ro relna awmbelah chuan urim leh thummim i dah tur ani a chu a runa chuan lalpa hmaa a kal hunah chuan a thinlung zawnah chuan a dah zel tur ani tin a runa chuan Israel a thah te ro relna chu lalpa hmaa a kal hunah a thinlung zawnah chuan a pu zel tur ani ang puithiam incheina tur thil dang tin puithiam kawr fual a dum pawl hlir hlak i siam tur ani tin a lai takah luthon nan ti awng tur ani a chu mi awng chu a thler chhiat theih mai lo na turin korban bul angin a tlang vel chu cheh tur ani tin a femah te chuan pomegranate lem a dum pawl te a sen duk te a sen lar te in a fem velin i siam tur ani a tin chu mi inkarah te chuan rangkachak teng eng a velin i siam tur ani kawrfual fem velah te chuan rangkachak teng eng pakhat leh pomegranate pakhat rangkachak teng eng pakhat leh pomegranate pakhat zel i siam tur ani
tin aruna chuan rung a bol na turin chutiang chuan a in thuam tur ani tichuan hmun thianghlim a lelpa hmaa a luh leh a chhuah hunah a ri chu hriat theih ani tur ani chutilo chuan a thim a yang tin rangkachak hlir hlak phek i siam tur ani a pangah chuan hmingnemna chuangang lalpa pual tih i chuan tir tur ani chu hrui dum pawlah chuan i bel tur ani a puithiam lukhumah chuan bel tur ani puithiam lukhum hmalamah a awm tur ani chu aruna chala awm tur ani a Israel a thlah ten an thil pek thianghlim atan an hlan tur thil ser a sualna awm te chu aruna chuan a phur zel tur ani a chu lalpa hmaa chan tlak a awm theih nan a chala a awm chawt tur ani tin kawr chu puanzai sin tak zeh mawi i tah tur ani tin puanzai sin takin puithiam lukhum i siam tur ani tin aruna fapa te chu kawr i siam sak tur ani a tin kawnghren te diar te i siam bawk tur ani tiro puitu leh timawitu atan chung chuan i u aruna leh a fapa te chu i thuam tur ani tin katan puithiam hna thoka rung an bawr theihna turin an mahni chu hriak theih in tih hrangin i ti thianghlim tur ani tin an taksa saruak khuh nan puanzai sin kekawr i siam sak tur ani kawng atanga malpui thleng ni sela chu aruna leh a fapa te inbiakna puan ina an luh hun leh hmun thianghlim a rung bawr tur a maicham bulah an kal hunin an ha zel tur ani chutilo chuan sual a ngaiin an thi dah a nge chu a ma leh a hnua a thlah te thleng pawh a kumkhua a thuruat nge ani ang Exodus hmungsawmhnih pakua na aruna leh a fa te puithiam a nem hmeh dan tur tin puithiam hna thoka ka rung an bawr theihna tura an mahni tih thianghlim nan an chungah hetiang hian i ti tur ani bawng patuai pakhat leh birampa soisel bo pahnih nen changdawi dim telh loh nen changper dawi dim telh loh hriak a chawhpawlh nen changper pandawi dim telh loh hriak a chut nen i rawn la tur ani changphut dip tak chi in i siam tur ani chung chu fawng pakhata dah in a fawng chawpin bawngpa leh birampa pahnih nen chuan i rawn keng tur ani tin aruna leh a fapa te chu inbiakna puan inkung ka bulah chuan rawn hruaiin tuiin i lo sil tur ani tin silhfen te chu rawn la in aruna chu kawr nen puithiam kawrfual nen puithiam kawr nen umbel nen hak tirin puithiam kawr thianna them thiam taka tah chuan i hreng tur ani tin puithiam lukhum chu khum tirin lal lukhum chungah chuan lukhum thianghlim chu i khum tir tur ani tichuan hriak thih mi rawn la in a luah leiin i thih tur ani tin a fapa te chu rawn hruaiin kawr i hak tir tur ani tin aruna leh a fapa te chu kawnghrena hrengin diar i khim tir tur ani tin puithiam lehna chu kumkhua atan ruat nge tlakin an chang tawh ang tin aruna leh a fapa te chu i ti thianghlim tur ani tin inbiakna puan in bulah bawngpa i rawn la tur ani aruna leh a fapa te chuan bawngpa lu chungah chuan an kut lo nghat ruah se tichuan inbiakna puan inkung ka bulah lalpa hmaah chuan bawngpa chu i lo dalh tur ani tin bawngpa thisen chu lo la in maicham ki te chu i kut zung tangin i hnawih tur ani tin maicham bulah chuan thisen chu i leih bawk tur ani tin a kaw chhung thau zawng nen a thin tuam tu rang nen a kal pahnih leh a bawh tu thau te nen la in maichamah chuan i hal tur ani bawng pasa leh a vun leh a ek erawh chu dai pawn lamah i hal tur ani chu sual tan a hlan ani birampa pakhat i rawn la bawk tur ani tin aruna leh a fapa ten chu birampa lu chungah chuan an kut lo nghat ruah se tin birampa chu lo talin a thisen chu la in maicham chung chu a velin i theh tur ani tin birampa chu i chan tur ani a tin a kaw chhung leh a ke te chu silin a sa hrang te nen a lu nen i dah tur ani tin birampa chu a pumin maichamah chuan i hal tur ani chu lalpa tana hal ral thil hlan ani lalpa tana mei a hlan rim tui tur ani tin birampa pakhat i rawn kai leh tur ani aruna leh a fapa ten chu biram lu chungah chuan a kut lo nghat
ro se ti chuan beram pa chu lo dalin a chi chin chu la in aruna beng ding lam tlangah te chuan tlangah te a fapa te beng ding lam tlangah te an kut ding lam zungpuiah te an ke ding lam zungpuiah te i ta tur ani a tin mai cham chung velah chuan tichen chu i the tur ani tin mai cham chung tichen leh hriak thih mi chu run la in aruna leh a silh vena te leh a fapa te leh a hnena tel ve a fapa te silh vena te chuan i the tur ani tichuan ama leh a silh ven te leh a fapa te leh a hnena tel ve a fapa te silh ven te chu ti thianghlim an lo ni tawh ang beram pathau nen a mei thau tak nen a kaw chung thau nen a thin tuam tu rang nen a kal pahnih leh a bawh tu thau te nen a bawp ding lam nen i la bawk tur ani chu tih hran na beram pa chu ani si a tin funga chhang dawi dim tel lo lalpa tana chhia a mi chu chhangper pakhat nen chhangper hriak a chawhpawlh pakhat nen chhangper pan pakhat nen i telh tur ani tin chung chu aruna kut leh a fapa te kutah chuan i dah vek tur ani a lalpa hmaa thil hlan atan i then tur ani tin an kut ata chu lak sakin lalpa tana rimtui atan mai chamah halral thil hlan chungah chuan i hal tur ani chu lalpa tana mei a thil hlan ani tin aruna tih hran na beram pa ir awm chu la in lalpa hmaa then thil hlan atan i then tur ani chu i chanvo tur ni rawh se tin aruna leh a fapa te pual a tih hran na beram pa ir awm then thil hlan leh chawi kan thil hlan a bawp then tawh leh chawi kan tawh chu i ti thianghlim tur ani chu Israel a thlah te laka kumkhua a aruna leh a fapa te chanvo tura ruat ani ang chu chawi kan thil hlan ani si a remna thil hlana an in thawina te zinga Israel a thlah ten an chawi kan thil hlan tur chu ani ang lalpa tana an chawi kan thil hlan ngei chu tin aruna silh ven thianghlim te chu a hnuah a fapa ten an la ro chung zel ang chung te chuan an in thuam a hriak thi leh tih thianghlim a nih theih nan a fapa a ai awh a puithiam hna thawk tura ruat a chuan hmun thianghlim a rawng bawl tura inbiakna puan ina a luh hunah ni sarih chhung chu in thuamin a awm tur ani tin tih hran na beram pa chu rawn la in a sa chu hmun thianghlimah i chhung tur ani tichuan aruna leh a fapa te chu beram pa sa leh funga chhangper te chu inbiakna puan in kawngka bulah erawh se tin chung in remna thil an mah ni tih hran nan leh tih thianghlim nana hlan te chu an ei tur ani amah erawh chu thil thianghlim ani awangin midang zawngin an ei ve tur ani lo tin chu mi tih hran na sa emaw chhang emaw a tuk thlenga a bang la awm chuan a bang chu ngeiin i halral tur ani chu thil hlan ani awangin ei tur ani lo ve tichuan thu ka pek zawng che ang hian aruna leh a fapa te chungah chuan i ti tur ani ni sarih an mahni i ti hrang tur ani tin ni tin sual hlan in thawina belh sebawng pa in remna turin i lan tur ani tichuan in remna i siam hunin mai cham chu i ti fai dawn nia tin a ti thianghlim turin hriak i hnawih tur ani ni sarih mai cham atan i in remna siamin i ti thianghlim tur ani a tichuan mai cham chu thil thianghlim lo tak an lo ni ang mai cham deka piang chu a lo thianghlim zel ang ni tin thil hlan chuti chuan mai cham chunga i hlan tur chu hi ani an ni tin kumkhat tling beram no pahnih zel beram no pakhat chu zing lamah i hlan tur ani a tin beram no pakhat chu tlai lamah i hlan tur ani beram no pakhat hlan na ah chuan changphut tip tak efa hmun sawm a then a hmun khat hriak sawr hin
mun lia thina mun khat ne na chaw pol i tel tur ani a in tur thil hlana tan wain hin mun lia thina mun khat nen tin beram no pakhat chu tlai lama i hlan tur ani a chu jing lama ei tur thil hlan dan le ang le in tur thil hlan dan angin rimtui lalpa tan meya thil hlana tan i hlan tur ani chu in thla te thlenga in biak na puan in kung kabula lalpa ma a halral thil hlan fo tur ani ang chuta chuan a betur che in kalokal thinang Israel a thla te po chuta chuan karon be thinang ti chuan puan in chu karo puina a iti thiang hlimani ang tin in biak na puan in le mai cham chu ka ti thiang hlimang aruna po afapa te nen katana pui thiam na thoka karongan bol theina turin ka ti thiang hlim bokang ti chuan Israel a thla te zinga chuan ka cheng anga tin an pathian ka ni ang chu ti chuan an ma ni ho zinga ka chen theina turin tura ai kuptar mata shwai chhuak tu lalpa an pathian chu ka ni ti an hria ang keilalpa an pathian ka ni hi Exodus pung som thumna rimtui hal na mai cham tin rimtui hal na chu mai cham isiam tur ani thingri thigin isiam tur ani adung lam tongkhat awang lam tongkhat ani tur ani killi ne siam tur ani tin asan lam chu tongni ni sila aki te chu mai cham nen chuan in zum vek tur ani tin achung te a pangvel te le aki te chu rangkachak clear hlak ti ini luan tur ani tin a ko tlang vela chuan rangkachak ida tur ani tin a ko tlang hnoi lama asir tuaka chuan rangkachak khang pahnih siam tur ani asir pahnia chuan isiam tur ani chung chu a zon fung rol tur ani ang tin thingri thinga zon fung te siamin rangkachak ti ini luan tur ani tin chu thusiat tir na chunga karon biak thin na tur che za ngai na thut pha ma a thusiat tir na bum kya nga puan zar bula ida tur ani tin aruna chuan arunan chuta chuan englo rimtui tak hal tur rimtui a hal tur ani tuk tin khonvar te a chei hun a piangin a hal vichin tur ani tin arunan tlai lama khonvar te ada hun chuan rimtui chu a hal chin tur ani chu in thla te thlenga lalpa ma rimtui ani rengang chuta chuan rimtui dang emaw halral thil hlan emaw ei tur thil hlan emaw in hlan tur ani lova tin chuta chuan in tur thil hlan po in lei tur ani lo tin arunan kum khata voi khat ki chunga te chuan in remna a siam tur ani in remna tur a sual thawiin thisen chuan kumtin voi khat in thla te thlengin in remna chu a siam thin tur ni chu lalpa tan thiang him tak ani ti in pathian chena biak buk tan chia tin lalpan mo sia hna Israel thla te umza di chiar hunin a umza di chiar ang zel chuan mitinin an nun na tlan na tur chuan tlan na chu lalpa an pezel tur ani i chiar hun chuan an ma ni i chiar huna an zinga hri a lo len lo nan hi an bek tur chu ani chiar to te zinga tel tura kala piang te chuan min thiang hima sekel an pek thin ang sekel chan ve an pe tur ani sekel chu gera sumni ani lalpa puala thil hlan na tan sekel chan ve chiar to te zinga tel tura kala piang kumsum ni a chin chung lam zung chuan lalpa puala thil hlan chu an pe tur ani in nun na tlan na tura lalpa puala thil an hlan chuan sekel chan ve aya tam chu yausa in a pe tur ani lova birthday po in chumi aya tlem chu a pe tur ani lo tin Israel a thla te tlan na man tangka chu lo la in biak na puan in a rung bol nan i lo ruat tur ani in nun na tlan nana lalpa ma a Israel a thla te tana i hriat ringna a lo ni theina turin ti in na soya dar mai hun tin lalpan mo sia hna in sil na tur dar mai hun a hun chan dar nen i siam buk tur ani chu in biak na puan in le mai cham in kara i hung tur ani tin chuta chuan tui ida tur ani tin aruna le a fapa ten chuta chuan an ke te chu an sil thin tur ani
inbiak na puan in chhunga an luh hunin emaw lalpa tan meya thil nan hal tur mai cham bula rungbul tura an lo kal hunin emaw tui chuan an in sil tur ani chuti lo chuan an thi mai ang chuti chuan an thi lo nan an kut leh an ke te chu an sil thin tur ani chu chu an tan kumkhua a tana thuruat ani ang ama le a thla te le a thla te thleng a tan pawh ti in a soya siak thi na tur siak lalpa vekin mosia hnen a rim tui ber chi zinga mi mura tui sekel zanga le thak thing rim tui chumi zat be sekel zahnih le somnga zet le furim tui sekel zahnih le somnga le thak thing chidang sekel zanga hmun thiang hima sekel an pek thin ang olive siak hin khat nen ron la in rim tui siam angin siak thi chu siak thiang hima tan i siam tur ani chu siak thi chi siak thiang hima ni ang tin inbiak na puan in te thusiat tir na bum te dawhkan le a bung bel zawng te khawn var dah na le a hmanrua te rim tui hal na mai cham te haral thil hnan mai cham le a hmanrua zawng te mai hun le a hun chan te nen chu chuan i hnawih vek tur ani tin thianghlim tak an lo nih theih nan i ti thianghlim tur ani chung deka piang te chu an lo thianghlim zel ang tin ka tan puithiam na thoka ka rawng an bawh theih nan a rawn a le a fapa te chu siak thi in i ti thianghlim tur ani tin Israel a thlah te nen he siak hi in thlah te thlenga ka siak thianghlim thihna chu thihmi chu ani ang mihring taksa ah chuan leh tur ani lova he mi siam dan anga siam a ang tak hian in siam tur ani heklo hei hi zawng a thianghlim a tichuan in tan thil thianghlim ani tur ani tu pawh a an pui siam sila emaw midang tan tu pawh in lo mang sila emaw chumi chu a chipui te zinga ta ti boral ani ang ti in sawi ang che ti in sawi le a rimtui hal tur tin lalpan mosia hnena rimtui tak te onuka te galban num te la ang che rimtui tak bero fim tak nen buk inzat vekin chu rimtui siam tu siam angin chia al fim le thianghlim takin rimtui siam tur ani a then te chu ro dip dep tur ani a karon biak thin na tur che in biak na puan in chhunga thusiat tir na bulah chuan i dah tur ani chu in tan thil thianghlim tak ani ang tin chu mi rimtui i siam tur a siam dan tur anga siam chu zawng nangmah ni tan in siam tur ani love lalpa tana thil thianghlim ah in ngai tur ani tu pawh in hnim a tan ngawta chutiang a siam chuan chumi chu a chipui te zinga ta ti boral ani ang a ti a